he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thute hi internet atanga la khom anie Lawrence County, Northern Alabama hi munnuam le ral muang takania mi singthum sang nir changa singthum sang li borvel chengin anin shepo thum hlomani an taima hlom hlea lo nei le an county bul hnaya factory le industry vel na thokte an nitlang puya an hausa thur lo na anin todel tlanga a kho thlenga remin anuam boxia no pang seilen na tan phei chuan du thu sam ani Lawrence County a chuan kumsum nga pahnih mi kol kenuna te chung kwa po an cheng vea kol hi February ni som pahnih kumsang khat zakwa som nga pakhat khan lo pianga harsat na sang kara seilianin panlai hun hlimom le hriat reng tlak soi tur po anei meu lo an re thei ema chuta kara an re thei na bel cha turin apa an la sual zuya anu kuthlak ching hlea chu wang chuan rilru hale thlaphang rengin anau panlai hun a mang tin soila kan soi sualom love chu apan lai nun shom taka wang chuan har sa le re thei deuh te a mu chuan pui nge tum thina midang chan pui nan chuan anei zong po asem ral phalang ti hialin ama hre chiang tu te chuan an soi thin chu tia khosak har sa le shom taka tanga lo seilin ani wang chuan anu pui fanau te chuan re thei hlau ema leire man ra ve theina turin na po a thok rim hle ani painting business lian ve pangai takaneya mi in rong hnoi te le thom that ngai thom sakte chu a hna berania kumsang ka zakwa somriat chhuwa phei ka chuan baseball lam sum don na nei belin a huanga zau bel le boka an khosak chu ziawm ti piala malo ni veta amai ro chu chung ko tana thane mangai telul nen zu ina ti boy ve tlat maya tal chhuat tumin beipo a beive na sa hle ani mania om keu nuam ti chi lan sar du lem lo ni wangin puidan po om lova anu pui point han ti vak ngai na a shebik lo ti chuan zuwa wang chuan an nu pa chu anin ti thiam lo ta fo maya atopa phei chuan kumsom ni pasari zet anin nei nuwa anin then ta hial ani hun te liam ve zela anun dan te chu athlak hlei thei silova kumsang ni pathum khan sumlama har satna tokin a bankrupt ti tamaya ain le sum don na te chu alei barul nan atiral veka mir thei te chen na mun trailer park lama ain sonalo ngai ta hial ani a chen na muna chuan rui hlo ngai an thahnem hlea tin ruk le tual thana po a thleng deuh reng boka aom na masa nen chuan in thlau turu buru takani afa te point mundanga omna zong turin thuan ron fowa amai ro chu re theina wanga chulai muna om chu ani miawa du thlang theipo ani tolo July ni som paruk kumsang ni pathum ania trailer park a chuan kola chu karthum vela chen na chia ania Zinglama Alabama State Fire Marshal chuan call dongin trailer pakhata kan thu anron reporta kang mei chuak satlia motin thel turin an pan ngala amunan thlen chuan an thel zunga amai ro chu anrin lo takmain chu trailer cheng call kenona ruang an mutel tatlat mai kang thel tu te chuan Lawrence County lam an bepop ngal fata sheriff ten lo thlen nuwa ruang chuan an boi pui ngala ain kana wanga boral ni anga in sheriff te chuan ashan pa han chui zui vak ngai tura po an ruat lo ani amai ro chu tiang chu thil kal phunga nilova thi dan pa ngai nilova thianom chuan a cheber thlenga dona chula wangin nu chui tu te chuan trailer pa ka cheng ve midang te chu thuan an zot fia ngala an thenom chia om milar chung kwa te chuan ain kan ma lok khan kola chu ruilu tukan mu thu an lo soya zurui chung chuan me zuanga chu tilum lovin a cha thlak sananga chu chuan kang mei chu ti chuak ta ni an ngai thu te an lo soi boka fire department lamin trailer kang an thel zo nu chuan
thu nei tu te chuan kola chung te chu anan be pop ta chanchina zonga rap thak ber mai an pa ber thi thu chu an va hriat tir ta ani a chung te chuan an thu hriat chu rap thak an tin oi harsan ti hlea mun danga in son tura thuan ron lai te kan hre chuak waya poyan tin an tuar na hle ani kola chu a in kan wanga boral ania a che vela mi te arin hlel turan hriat boxi lo awang le nu chuina tur eng ma om boxi lo awangin autopsy po tilovin me khu hi wanga boru kham lo boral tin thu top an siama amai ro chu kola chung te chuan chu tiang ringot chu ni theinan hretat lo om na mun chu him lo zian hriat chian ema wangin fin fia ve kher lo chu ni thein an hrelowa ti chuan a thi chan dik tak chu hriat ngei tumin country living trailer park lam chu an ron pan ve ta chu tia thenom pa bora lo wanga a fa te local ta chu thenom nu suzy milari chuan lo chhon wata thil thlen dan nia rin te soin kola trailer lam hoi chuan an ding thapa ti chuan chu ti an din mai lai chuan mak tak main suzy fapa evan miller chu man mo lutukin ataka tinunga hlau neyang mai hian a hoi kwal zuka atlan chuak ta thut maya chu kola fanu pa ber sendi chuan lo mu mana thil reng arin hlel turan zon lai lo ni bok nen evana che dan chuan angai ati thalawang reng hlea amai ro chu engma soita lem lo chuan pi suzy ti chu angai thla chun zom ve zela suzy chuan a boral zan khan kola chu tukhum thi nuanga in chunga an hruai lu thu a soya ma se police lamin boruak tla chamle mei khu hi blu na satlu tuka wanga tho chamnin an soi boxi thuain ko kal tatlat mai tu thu soi nge dikzo kang ti an rin theinan trailer chung lu chu anan dila thu nei tu te poin an lo hre thiam ani che kang chu kol kenona chung te nen chuan trailer a chuan an lut hota sendi tenu fa chuan chung chu uluk takin an en kuala an thu don le an thil mu chu aloin persan chiang hle kang mei chuak satlia wang boral ni an ngai kha alo ni hau lo a sitting room do kana chuan thisen alo tling na sa hlea abula mei wa palo in chap dar nuai boka tin chopilo le toel vela te chuan thisena kaina sa hle boka a sofa la chu ti em kang na sa ni le boxi lo tin kola ruang chu trailer kong ka hnung lam chuata an char thuan soi boxia crime scene le an thu don dan chu ain mil thei hlol lovani aboral tanga ani som pani na juni somni pariat kum sang ni pathum khan kol kenona vuina hun ser chu ursun taka manania athi dana achung tiril ru adam lo sa to na kalain ainan sing sakna a wallet engtiklai po apang depa dareng thin chu an muchuak zo le tatlat lo maya chu chuan an thinur na le an rin hlelna aron ti zual le ta ani amalama kan sei tong khan kola hi rong hmoi thiam ania ana tho hlo vela la khian a poisai na dong mai thina chu wang chuan engtiklai poin atak sa nai turin a wallet chu a kol reng thina bank kalte a pelo ema tin tunangat phei chuan bank paisa handa lut vel tum sang turin asum le pai din huna thalo hlea chu wang chuan a paisa muang ang chu a wallet a ak mai thina ni ti anupui fanau te chuan an hre chiang na samai si tin wallet baka hobia anei a thil nuam ti ve thin a baseball card collect sa ho po pakhat ma kol tolawani ti te an hre chuak le ta zel maya an ngaya thathei to hlek lo chutia bo turan rin lo thil sang bo thu kenon chung kolamin an report ta ka chuan nu chui tu te chu an thu don bo zuin trailer park lam chu an vapan lea ti chuan chulai hmuna cheng te chu amalte te in thuan an zot fia ta mi sang an komna enga thilpoi mo tak hriat chu an nei ta chulai hmuna cheng kumsom palimi evan milarale kumsom parukmi kobis mi te thian dunin chung thilbo wallet le baseball card te chu an kol nin an lo sei sup maya chumi te pani chu thu zo fiang nge lo chulta amai ro chu rol tharmai an lania
wallet le baseball card te chu lo ru po ni se tual em chu an tharin om si lova nu chui tu te chu an ril ru a buai ruang reng hle chuta anni pani chu naupang mai ti taka chutia police ten an zui tian an in hriat chuan an hlau thong ve viau te po ni ma na evana chuan an wallet ruk chu koleina chuan awada let lenin abial nu jainin nu chui tu te alo shila investigator le chuan an thudon churang taka bozuin trailer a chuan an vakal ngala sofakara kola wallet chu alo om tangeya ole kan kal thuita kan sei chun zom main like han pele lokila tin he channel i lo subscribe lo ni chuan khongai minan subscribe sak ve ngala notification khai on page chuan video thar lo chua piang in i first sia thei don ani nu chui tu te chuan eng po ni se evan te thian dun chu chui chian trulin an shata amai ro chu kumtling lawan la ni wang le thu chiang jok hriat the in be se wangin evan nu suzy le aubrey millari evan u te anan kom ta anni nu fa chuan baseball card kola ta noruk ninge an rin chu police kutan lo hlan to a pi suzy chuan a fa pa evan hi mithin cheve tak anau pananga ya ngal tharum thomai po poisa lovani thu alo soya a fa pa chu alo tran heavy u chua khau lo kola thina po hian in nam hnoina nei thei ti te thlengin alo soya aril ruput mang diklutuk chu nu chui tu te po chuan makan ti hle tin midang ka tangin evanale ko bi te hian kola paisa noruk sak chu in sei theina nan mangna sa hle ni in investigator ten report an dong boka chu mi panau pang pani te chu an rin hlelom ta hlea ti chuan rol thar don tuai pani te chu ruk khesa chuan an manta ani amai ro chu an buai pui ber chu tual tha case ania ruk nen chuan in zomna ne angem hek mi panau pang pani te hian in nam hnoina an ne angem hriat zelawa chak om em ngai thazel photang nu si tu te chuan an mi man pani te chu thuan an zot fia chanta evana chuan kang mei chua zan kha chuan amut ma thu le eng ma hriat ve lo thu te zinga fire marshal ho lo thlen nuwa thilom zia hriat ve chau thu te a soya kola kan hlum thu po thenom te ti tangin a hre ve chau nin a in soi a kom tu pa chuan oi vak lo nge ni som panga zana khongeyom engei ti te an zot chowa chu ta le zona don hnempo le evana chu anoi ta tel mai investigator lam lain mangang theyang ber siama thudik puan chhuatir nge yan tum vereng box sia trong kam deng khong tak te po an chak chuak hiala ti chuan a topa an thil tum chu a hlo tling ta evana chuan a thu soi chu dot ani thu le a statement thla ka du thu a soi chuak ta rup mai ti chuan nu chui tu parem ti nain sual puan chuan ro pui chu an nei ta evana chuan ni som panga zan khan kol kenona ina chuan a thian pa ko bi anen an lu thu a soya kola zurui chathlai churem changa lain paisa noruk saka a wallet an dalet le don lai takin kola chu lo har hlau maya chuti aina midang lo om ta chu miswale matin an thian dun chu aron be ta ngala self defense atan ko bi chuan baseball bet lo marem chang chu alla loka kola chu ahlap tamai niin ain soya crime scene antisen mutele athil soi chu ain mil mel viau mai amai ro chu manin venna self defense ti lai chu nu chui tu te chuan an la oi thei tlat lo evana chuan thudik zik tluak chi lo la soi cheu niin an hria ti chuan a thian pa amaya kumhnia upa ko bi chu thuan an zot fia vele ta boya ente i thian pa evena chuan chu tiang chuan a soi chea apu che nia o tia han fui portion pa vel po ngai lo ko bi chu ain puang ngal zot mai ko la trailer an lu ruk dan tele baseball card le a paisa ru kan tum dan zong te chu a soi ta vek maya paisa ruk nuwa a wallet dalet len tum lain ko la lo har ta sia an ro man lok angin thila kal talo nin a soya tin baseball bet manga kola an vuak hlum chu manin venala mani lo thu a soi chuak bok ko bi chuan kola lo har khan vai khat chi a hlapa
abak chu evana kut vekani to thu asoya anin vai khata vuak nu chuan kola chu bok khup zong na tlu nga la chu evana chuan hlap chhun zom velein a nek chor boka ti chuan ni khua shet lo thlenga soi sak nuwa a trailer chuan hal zui ta ni in ain soi ko bia hi in pon lai hian in chirin an che dan rong tak chu poya ti hle ani ti a mela po a mu theinin nu chui tu de chuan an soi nge ani an rin hel pani evan le ko bia te chuan an chui chiang dewa rol thar kiu tak tia soi turan lo ni hau lo Evan Miller hi kumsom palimi lek ni ma se a ngalina thina chem ema a thian pa Kobe Smith kumsom puruk mi po trailer pa ka chuan cheng vein an ni thian dun hian pathian ni chunuin khomai chuan high school tlang khoyemo vela len kol mai te noman ti zoka tin ko shanu pa hawain police lam mel shetan nga zok mai ba ka biakinain lokap lama an lar zoka thil lei tura tir mai chi pon ni mia lo chu tiang khopa sul nu nei sial lo chung rol thar pani te chu anin puan to berte chuan chiang viau tom takania amai ro chu dan ma chuan chu tiang chulani theitlat lo until ti chu fin fiana turenga motal an nei langai chewa prosecutor lamin chu tiang chu pakhat man mu chua theilo chuan chung rol thar pani te chuan court an phun thak zewanga an zalen lel mai don ani ti chuan trailer chuan hal ngei ani ti fin fia turin kolein lampan chuan hu chui tu te chu an thok chuak le ta ko bia soyang ngein trailer kilsir tangin kang mei chu chuak ani ti an hre theya ti chuan an ni pani chu kola trailer hal tuan ni ngei ani ti chu an fin fia tapot amai ro chu tual that tuan ni ngei tia court ma din pui turin fin fia na fia fai fek fokan nei alangai ta chewa arwang kharin lelna shan papo nei lawan lo phum mai wang khan engma medical record han highlight turom silo anti theom chun chu thana tanga kola ruang phorle ania chuero thil cha khom takani ta hau lo chuta arwang chu alabama lam thon pheiwang wangalangai don zuya a chungte tan chuan pom thiam har sa khopang le amai ro chu thudikan highland don chuan ti nge ngai sia ti chuan thu nei tu tele a chung terem ti na thlapin kola ruang chuan an phorle ta alabama forensic department nena zir chian turin an thon ta ani ti chuan forensic team lam chuan uluk mang tarain kola ruang chuan an zir chiang ta an rin phak ba kana sain kola chuan hliamalo tuarna sa hi lo nia aluru khia anak ru tliak nual boka tin achua pa mei khu cham bang alo lom boka chu ti lo ni ta ka chuan kang mei chualai khan ko la hila damanga ma se an sei sakna wangin ain sa seng thei to lovanga mei khu chu hi pin a thi pha ta ti na ani mel ta hle ti chuan prosecutor lam chuan trailer kang bang te evan ate thian dunin puan na tele kola autopsy result atang te chuan thil thlendan kim chang chu heti hian anram khom theita poi khoina thlenzan julani som panga zan khan Miller te chung ko chen na lama kol kenuna chu aleng phea chu churem changa lain evanele ko bi te thian dun chu kolena chuan an valu turua a baseball card te chu an varuk sakta ti chuan trailer chu chhuwa sanin kola lo ho chun lo nga ka zu in pui turin an zui lut lea tum nei sara na chen ni wangin an thian dun chuan zu chuan in tam du lova kola ron be seang ngein ain pupa a chat thazui tarenga chu vele a wallet a paisa zong chun la chuaka aip te dalet len tum lai takin kola chu lo harle ta sia ti chuan ko bia chuan baseball bet ban mai rem changalo om chu awa mu fu chuan ngai tuana danga puman tolo bet chu la loka kola chu a hlap ta thuai maya hoi khata hlap nuwa chuan bokhop zongin atlu ngala ko bia chuan tlan chhuwa mai ril ruka ma se chu evanaril ru lo ni ve hau lo bet chu la kola chu lainat na le dim do na tel hau lovin avazui ta shep maya harasati tak chungin kola chuan chu tiang thil rap thlak lutuk chu engwanga chunga tinge an ni ti te azota
anun na chu zuwa turtein angen ngoi boka ma se evana chuan apathian ani thu le anun na la tura lo kala ni thu sein kuta thlak chhun zom zela ti chuan ni khoshelo khopa sei sak nuwa trailer kila tra kang chan thei turin an thian dun chuan men halta ani men de kai nu chuan rang takin trailer chun chua san ngala evana tein lama an tlan phea a hnu dewa akan le kan lo fia turin an vakal lea kola theilewa lo tho chok ri te chuan she theya ko bia chuan alai na thlea trailer hnung lam kong khar chu hona kola chu walak chua mai thain a hria amai ro chu evana chuan akan na sa to wanga lu chi to lo thu sein kong khar chu khar ta mak maya ti chuan kol kenona chu thi turin an kalsan ta ani fin fiana le in puana statement an nei thata wangin investigator lam te chuan man la chak hlea ruk mi soi sak le tual tha thu boi siam sakin evana le ko bi te chu an man ta ani trail hi poi khoina thlena tanga kum thum na kum sang ni pathum october thla khan nei chanania atira tang reng khan ko bi smith chuan athil ti chu poyatin a in chir hlea thu nei tu te na chunga shremna nep zo kan lek ko thein be sein guilty plea a the luta ti chuan thu nei tu te chuan dam chung lungin tang turin a chung thuan rel saka athil sual tia pom thua pon chua wang chuan anung chang that dana zerin ma taka parola chua dil thei don ani chuti rol chuan evan miller ve thung chuan mani in venna self defense ti kha ala chan chan vengar ngara in thiam lo na em po nei lo ti hriat takin not guilty plea the lut zuya korta chung thun ngai to lai po hian in chir mela pulo mai ni lovin kola chung te lam hoi chuan anui vela arap thak reu khop mai chu kot chunga khosa zia te nom le rap thak tak mai chu ama hring tu nu suji milare meu point makatin hriat thiam harasa ti hlea afapa chu dem thua soi chuak ve hial ani ti chuan evan miller chu kol kenona tha thu boya chuan thiam lo chantir ni in dam chung lungin tang tura chung thu relania a then pa ko biang lo takin ani hi chuan parola chua dil ve thei don lo ani kumsani sompani khan evan miller ukil te chuan US Supreme Court an case chungai to thatle dil nan the luta court chuan kumsani sompani malama kumla tling lo tol tha case awanga dam chung tang tura chung thuan rel sak to ho chu an chung thuan ngai to thatle tur thu an soya kumin april thla khan evan miller chung thu po hi an ngai to thavelea amai ro chu court masalama an thutluk na lo siam to chu ti dang lam ngai nan shelova ma se ukil te chuan beidong lovin hearing nei thatle dil na chu an thelu le zel tur thu an la soi ve fanani ole Geronimo investigator te ho ngai dan shera cha kom le ta evan miller hian second chance nei a phuin ishiam tualan thalai khan kum som pali le kalania amol wanga kan pu them nge zela hian dam chungin tang se mi puin himani mai kan ti jok don in ngai dan shera cha kom bon turu comment section lama khan lo comment heavy u chuak teu khai